seng maw yummy o seng maw. Tunah hianin school ka kal dawn a kan in atangin ka chhuak mek a gate ka hawng a ka khar leh mek a ni tunah hianin ih thil ka la a bang thiam em eh thiam em class dawn school tunah hianin kawngpui ka thleng mek a. Khilai khianin ih vaipa pakhat electric ban ah a lawn a khi vang khianin nimin khanin current kan nei lo a ni. Tunah hianin school ka thleng mek a gate min lo hawn sak mek a ni. Huh yummy. Tunah hian test an nei mek a ni. I thiam lo. I thiam lo. I thiam lawl lo. I thiam lo bansan rawh. Mi thiam lo ni kha haw rawh. Tunah hianin hemi te pahnih vang hianin ih mi rualin ka haw theih lova umm thiam emaw inti inti hianin an ziak an ziak a ih an thiam der si lo a tihian ka haw hma theih loh phah a table ziak rang mai ang yummy a nih hi hei light hi off ila an haw hma deuh ang a. Tunah hian hepa chaw hi a awm tawh a, amah avang hian ka haw hma thei lo a ni. Mark ka pe tlem ngawt ang, min haw har tir a. A nuam ti ru le. Yummy! Hei kan GKP President a nia, Yummy ti rawh le. Yummy! Ai, a thluk a la ti. Yummy! Tunah hianin alu muri ka ei dawn mek a ni vaipa tunah hianin traffic police bawmah ka ei mek a ni chuan. Tunah hianin nichin khan. Ka hmaiah ink ink tui pen tui ka ti kai palh a ni. Tunah khanin bus leh taxi an insu a ni. Yummy ti rawh. Yummy ti rawh. Va chiang fak fak. Tikhan. Yummy. Yummy ti rawh le. Le, lo hawi rawh le pi. Yummy ti rawh le. Va sual ve. Ei lukhum thar ka nei a, vawiinah ka va lei a. Umm chuan chhan atang kha nia Yabi Yami kha. A inang chiah lo nangin a inang a ang tak kha a vang hle a, a inang thei ang ber tur nia ka hriat ka lei a. Yabi. Kinah kan la zuar dawn. Aw Senghawng Yami. Yami. Aw Sengaw Yami Aw Sengaw Aw Sengaw Yami. Ka thalaipuite hnenah social media ina min tihbuai nasat zia leh min tihchhiat nasat zia hi puanza ka van chak tak em? Aw, ka van chak tak em? Danny Ramnunpuia. Tha hle mai a la tih ve tur a ni. Pineapple apple pen ka tih na pineapple pen. I have a e I have a yummy. Oh. Ah, yummy. A ni lo tur hi lo. Sarang erawh sarang erawh good idea tha tak a ni. Yummy. Shillong Shillong ho Yummy. Hla mi nge chu chu min lo hrilh ve teh u. Bolo i ami. Amir. Amir. John i ami. John i ami. Hello. Thank you. Awle tikhan ka rawn sak chhunzawm dawn ni. Guitar a va lai ve. Inzep suh. Tha hle mai Casey a. Loh. A va han zo mai a Vawiin chu eng emawni te te eng emaw te te eng emawni ka dawng a a tawp a tawp a. Aaa ka lawm thei lutuk. Ka van dawng har bik Jazz a te misual pa ten an dawng ve vek tawh sia LH a te ho pawn ka van dawng har bik ka lo ti ka lo ti a an lo hria aniang. John a kan ngaisang lutuk che a i t-shirt tur kan rawn thawn che a i lo ha thin dawn nia eh i fans te kan ni a chuan Aaa eng emaw ni ang zia bawk rawmawl a ni. Ka lawm khawp mai ka dawng ve tawh dawn lo maw ka lo ti a kan lo follow dawn nia hemi chauh lo pawh hi ka pualin Design 2 3 vel an lo siam a ni awm a, page ah khan lo va order vat vat ula a tam lo mai thei a. Clan dash hniam chi culture dash hniam chi creative tih kha a nia, ka van lawm tak em. Vawiin hi Zothanmawii birthday nia, happy birthday Zothanmawii. Va tlem ve. Hei hi. Ka shout out duh hrim hrim a, ih Rovania ih Yami tiin a lo tawng vai a ni awm e, chumi vang hrim hrim chuan ka rawn shout out a ni hei in lo va chhaih dawn nia. Hello. Chawlchhan a ni em? Aw ni e, khawi lam fans nge ni? Kan project a t-shirt hi ru kha rawn dah leh vat rawh. I van zak thei lo em em ve. Rawn dah.